Kumsang khazakwa somkwa pali mei thla khan Scottish kongram hnoi re tak maya car accident kang hlo chunga tang mek Claire Maurice kumsom thum pahnih mi Aberdeen nurse na thok mek chu van doi thlak takin a borala mase abula chuang a pasal Malcolm Webster ero chu liam engma nei lo chuan himpialin adam chok lo thung ti chuan Claire vuina hian anu tapa petera chuan amakpa Malcolm ko chu wanin an pahnih chuan an mitui atladun zoya petera chuan a farnu a hmanga em chu chanin chutiang buk chuan amakpa Malcolm po chuan anupui a hmanga em chu asun ve mek ti sha in leina tak mai hian Malcolm ko chu avon saka engma po sei theilo chuan an mitui chu tladun zoi rengin an hmangai chu an sun du na sei mema amai ro chu hei hi petera hmudan le ngai dan mai nia heta peterana ashiat mi alo chu laina taka akuta von sak mek amak pa chuan nun thuruk thim tak alo nei ni ti le afarno clear thina chuan amo phurtu ber ani thengem ti chu ani don ta ani Malcolm John Webster hi April ni som parial kumsang khazakwa somnga pakwa khan Wentworth Londona alo pianga apa Alexander Webster hi Metropolitan Police Detective Chief Superintendent line in anu audit booth po hi nurse ani boka chutian chuan chung ko zom taka changa lo seilian kan ti thei ome amai ro chu Malcolm hi naupang danglam tak mai ania naupang te ni lai chang hian mi zemak tak nei thinin ngai sakni adu wang rengot po hian athi dang der fo china chu mai ba ka poi khoi zong khera thil hal de chu aching emema hemi wang hian ama she tu te chuan pairo ti in a hminglem an wa sakhel hi ani ti chuan rol thar aron ni chhohnu a po chuan natna engemaw hi nei angin ain soi fo china mi bula kansar ka veite alo ti thul mi khonga I hlo adu wang rengot hian natna avei lo puite ve angin do ta soi fo china ti chuan kumsom panga ni hian school chu ban sanin na sang a thokwal da duma chuta chuan nurse na te bol hlo pai na te driver te le office clerk na te chu a thokwala tin zakmi alo hian he tongkam midang in min ti sak thei thaula ya ha taka lo tho pur hi atul lo ti tongkam hi a hmang war hle bok ani ti chuan kumsang khazakwa somrat pakwa kumsom thum ani kumchuan Malcolm chuan tawan hospital Abu Dhabi lama na mulawin chu dam noina chuan naupang ho omna biak wat lama athoka mase heta athola hian tharuk chung lekin naupang kumruk noi lam pathum ngo chu ain kolda noya lungphu cholin an boral tamaya hetianga lungphu chola boral hi naupang anni angrwala chuan thil thleng kha tak thleng ngai lo ti thei deuh tho ania heta atho pui thin pakhat bedbrona chuan ahnuwa a soile danin supervisor in Webster chu amale ama insulin injection in allowin chiru thinti aman chhuaka chumi wan chuan naupang boral ta ti pokha insulin injection hian allo chiu thin ani po kan ring hle ti na soya nimasela hei hi evidence om thatlo awangin police amtan chuan han chui zui wak thei ani lamai pe lama Malcolm pa khan enrolna engemo anei an ring dewa tin afapalaka khan thu boy an siam ma hawin thu nei tu sang lama khan atlan khala chumi hnuwa Malcolm chu UAE atang chuan ala chhuak ta ni in an soya hei wang hian alaka chuan thu boy po chu siam zui ni talwin ahnuwa investigator tena an rin dan chuan Malcolm khan khang no pangthita ti kha damdoi enchin angdewa mangin athat nge ni chu an ring hle bok ani ti chuan kumsang khazakwa somkwa pakhata Malcolm chu UK lama le in heta hian Royal Aberdeen Infirmary a thok zuya chuta atholai chuan Claire Maurice kumsom thum pahni mi nen chuan intongin ani po hi nurse na thok ve thawnia auna pa pitera chuan Malcolm a hmoma sakber chuan mi thale noidu ve tak mi fing le midang ti duata ngai sakpe tak chinia shain Claire po chuan Malcolm chu adu mai ba ka a chilve vya boka ma se chuti lai chuan nuber beti ero chuan engemo a chan soi fak thi si lo hian Malcolm chu angai nat lo ba ka diklo riaw ama chuan omtlatin a sheve thunga chu mai ba ka amirin zong chu ni ve theitlat lawin alan dan phena chuan thil diklo om ni in a hritlat maya ma se a chan ber ero chu a shelo thung ti chuan Claire le Malcolm te chu in kop chho to zelin
September ni thum kum sang kha zakwa somkwa pathuma khan ani nei ta nge a ma se hetia ani nei hnu de ulok atang hian Clary Risel na chot la hniam ngal taroi roin a chau ba ka azoi ta ngoi ngoi renga engma po ngai to hlei theilo chuan a chaklo em a chumi ni wan chuan a pasal Malcolm kota chuan in ngat deuh tupin ani chuan a in kol deuh chota ani ma se heta Clarin a hriat mia lo chu a pasal Malcolm a hian sleeping pills khat tima zepem chuan alo hrai char thin ti chuni in khatia a thi mani po khan Clary chuan a thian no Leslie Ruby ti bula ka dan hi adik lo reng ka chaw ngoi ngoya engma hi chiang fik fokin ka ngai to theilo ka zoi ngoi ngoi ringot mai ti in alo sei nge ni oma he mai ba ka he mi ma kar engmo zat lem ta khan Malcolm chuan ka en chin du e ti in an kar cho kongsir khorla ya atlan no pui boka chutia ati chan ber chu a soidan chuan motorin kongsira daya ko panga sothian engtin chi ange motor chu om achunga chuang ti tan engchi a hlom nge ani ka shedwa ka ti sani kha ati mau mai ti chuan me ni somni pasari kumsang kha zakwa somkwa pali ani nei atanga thlariat le ka chuan Malcolm chuan chet ala tanta a chuta chuan organ ho atanga tavan panakong Miller King Godiborti Arben dan shaira ni in hela hi kongre le faltak mi tlo po zen lo na ani nge a ti chuan Malcolm chuan Clary chuan ni ko shilawa om thak thleng tema zepam hmang chuan shai rui photin chumi hnu chuan helai kong falu tuka hian a phur chok le ta a chumi hnuwa thinglian thetak pakhat bula chuan kar choti dingin a chunga Clary ni ko shilawa le tring chu a chho san hnuwa kar chu a hal zui ta hmia maya nima sela wane thlak tak main heti lai tak hian police pakhat chu chulama chuan ron kal fo hlavin chanpui tum chuan a ron hnai ngal ta wata ma se Malcolm chuan tuma kar chunga chuan anom lo thole ama chau ani tho chu alo sei ngal sunga tin voi khat mai ni lo voi ni ngot kar chu arwa thole tuma kara chuan anom lo tho soin chanpui angai lo tho a shil boka ti chuan a hnu dewa kar chu ron pok ta durin a chunga ni ko shelawa le dreng Clary chuan a thi pha zuita ani hemi nu hian Malcolm chu damdaw in lama shoi wat ni in tes neu te chu an ti sakta a chuta chuan alung phute amar phute le a blood pressure te chu lo normal vekin chutianga car accident rap thlak tak tong zo che si a bp alung phule amar phu adang lam mia lo chu damdaw in thok tu te chuan mak an ti ang reng viawa ti chuan te sang an ti zo hnuwa damdaw in lam chuan engma hliam emo na emo anei lo thu chu an nim hita a ma se Malcolm ai ro chuan hliam le na anei thu sei ve tla thung Clary vuina po khan a ngong chu tuamin ngong cherna kan ti ang che kha awa vu nge a chuta chuan Clary nu chapa Peter bula chuan dingin lusun mek ril runa tak ang chuan oma Peter po chuan engma shelo chuan leina tak main a ku chu alo hmel sak wong mai ani ma se police tena investigation an ti hnuwa chuan thil in hmorem lo chu muchhuak la nualin chuta chuan motor brake ra na a ke hnu ma kongpuya chuan omlo shima chu ba ka motora po chuan kongsir emo thingkung emo sutna awanga a chia kha motor omlovin car chu speed mong takin atlan ni in alang boka in a hmuna chan chuan na thoktu te jingami firefighter pakhat Derek McDonald po in a hmuna kan wa thlena thil omdan kan han hmu khan mak kan ti vek car speed sang taka tlani turin motor ke hniak motor ombok si lo kongsira chutia car ding ringot alhlo box si chu thil mak le thlengai lo tak ani ati nge a chu mai ni lovin Clary cheno Leslie po khan ngai that lo na alo nei ve boka a chan chu khatia Clary te an accident khan Clary le Malcolm ati ina chuan Malcolm mamo damdo in lama ken phesak tur la turin avakala chuta chuan dokana hian phungzol damdoi lo om reng chu awa hmu chuan mak ati ema a chan chu Clary emo Malcolm emo atuma chuan phungzol an nei a shebok si lo nen chutia adam doi lo om ringot mai chu mak ati in angai a tha theitlat lo thil dik lo engemo chu aum ngai ni in a shita a tin Clary win a Malcolm a travel a han hmu po chuan a ring thei to meu lo a le mai ni a shetlat to in Clary thina chuan a in nam hnoi ngei po a ring tlat maya chu angai that lo na chu ngoi bo pui ta lo chuan police te po a thian no thina chu chui cheng de turin angen ta hiala ma se police sam chuan engma bo zuina an nei lem lo thung ti chuan Clary thina chu
accident anga record ani zuita ani mase police officer pakhat ero chuan a hun ola chuan lo ngei ben sak zui ve ringin query thin awang chuan a pasal Malcolm Webster chuan insurance atang hian dollar noi ni adong ti hriat ania mase chu chu tharuk chung vek chuan hmangzo vekin kar tharte longleng ti alea chumai ba ka hmeichhe sang sang thilpek li nan te a hmang hwa hwa mai bok ani ti chuan kumsang khazakwa somkwa paruk alo in her chwa chuan Malcolm chuan hmeichhe dang tong le in chu chu Felicity Jam ania ani hi Auckland New Zealand lammi oncology nurse na thok mek ni in Saudi Arabia na atholaya intong ani nge hea ani po hian cleary ang bokhan Malcolm chu adu emema abula omde chu nomati in atihlim thiam hlian in asuya ti chuan April ni somni paruk kumsang khazakwa somkwa pasaria in nezuin New Zealand a Corandel Peninsula lama honeymoon an hmangdun ta ani mase heta ani nei zan hian Malcolm chuan Felicity chu thingpui sem sakin anuwa Felicity soile dan chuan khatia thingpui min pe ka in hnu loka khan kamu hil ngala ka han harle meu chuan darkar somthum paruk lo lem to hialin ni khatle achan ve kamu hil ti na ni chu anga in reng reng ka shilo ti na soya heiba ka hian an honeymoon lai tho hian jing kha chu Malcolm chuan breakfast le sakin chumi ai zo atang chuan Felicity chu aumdan adik theitlat lawa thil chu mo phedi urwain pahne angzela thil engkim chu a hmu ba ka azoi ta hleboka annuwa phe chuan amot run chhuakin chuta amu hil chu darkar sompuri atnuwa chu chuan a harle boka etiang reng reng hian Malcolm chuan ani nei chung zong khan anupui Felicity chu shairui char char thinin nawa pailai taknyal po chuan a chol du meu lawa ni tin maya shai zui zelin an chole an thil e ho thin reng reng de po chu a khade ufuk ani lole a thor de ore ubek zela chuti lai mekin Felicity la chu a chaklo ba ka azoi ngoi ngoi ringa a khom mu ni se a fia thei to ngai heklo an no a phei chuan mani po a kal tha thei to lovin kaite angai te hiala ti chuan blood test an nei hnuwa a thina fello omani ti hria chwa ani zuita ani hemi hnuwa hian an fapa etwa ta chu November thla kumsang khazakwa somkwa pariata khan alo piang ve ta a ani po hi naupang chaklo tak ron ni in a hri sel lo em ema a chani thei om angalang chu khatia anu ina apailaya drugs apa in apiak lukha anu kal tlangin alo dong ve reng thina chu chon naute ya ngong aneita ani hmel ta ber ma se Malcolm an a chosan hnu atang ero chuan etwa ta po chu naupang hrisel tak aron ni chhobe le ta ani ye chuan Malcolm le Felicity te in ne chung hian voithum ngot kang mai awanga wan doina an tok boka chu chu September thla kumsang khazakwa somkwa pasaria khan an kote Scotland ami chu akanga in January thla kumsang khazakwa somkwa pakwa a Bayswater Auckland lama anin leitum mek chu kangin Felicity no le pate in takapuna a po kang mai a chok le boka chu mai ni lo Malcolm a hian Felicity bank account na chuan a hming chu tel tir ve in hemi hno lo ka tang phei hi chuan Felicity in alo khol ve sham sham dollar noi khasing ni lai chu a zo ngal ta duak mai heiba ka hian Malcolm chuan Felicity hne na chuan cancer a ve thole lung thalo anei thote soin treatment lak reng ngai angin ain soibok thina chumi ni wan chuan Felicity hming chuan insurance policy te lo la in chuta chuan policy shan pakwangot dollar noi sari singa lai don theina tur chu alo lakmia bok ani ti chuan Auckland lama anin leitum kha poisa in hlan fel ni atan February ni som pahni kumsang khazakwa somkwa pakwa chu an rota Malcolm ala chuan a poisa Scotland lama tanga transfer alani lo chan chu chuan nam sang sang chu asiam kol ringa ma se anin leina tur chu anin hnung ber ani to boxi poisa la ala om boxi lo nen Felicity chu amang ang rutupiawa ti chuan chumi tuk zinga chuan an pahni in bank lama kal turin Felicity car Honda Accord chuan anin khal chuak ta a Malcolm chuan chuta chuan khalin chutia thate te ya an khalai mek chuan steering wheel chu engemoti klau aum ti thutin car chu a khal koi to zor zor maya chutia darkar khata kilometer somruka chaka tlan mek car chu ki koi to zok zokin an hmaloka banding lo chu an panding tangur maya ma se Felicity chuan steering wheel chu wadom puiwa tin chuta chuan engma steering wheel a chuan diklo aumlo ti chu a hre thei ta ngala
mase kar chaw tui hawk luan kora chuan a tlalu tho thung ani chu vele Malcolm chaw kar tang chuan chhuak patin kar bu chu a hong ta ngala chuta chuan newspaper le petrol te chu lo da sa tiamin Felicity chu kara lo la umri tur le ron chhuak hri lo tur chuan a hil boka mase Felicity chuan chu du lovin a lawyer a kol ngal ba ka benglama kalpui tur chuan awa som zuya chu vele Malcolm chaw thidang der le ngalin damdo in lam chu an pan le lo thei talawa heta damdo ina a omla hian an no pa joint account na poisa song song te po chu a mang file ta vek bok ani ti chuan hemi hnu a hian anu pui tha dan tur dang chu a ro man le ta a hemi tum hian an pahni in Auckland marlama thingtlang lama sin chhuakin Felicity chuan motor a khalmi ka chuti pa chuan botola an tui pa chu inin hemi hnu atanga a hriat le hmasak ber chu a phone ri chuan ron ti har hlovin chuta a han hoi chhuat chuan ama chau hian car chunga driver seat po ni lo passenger seat a chuan alo thureng to a chu mai ba ka ram hnoya an car chu ti tin ni in a pasal Malcolm a po chu pona alo omek boka ti chuan Felicity har aron hmu chuan car lampan chuan ron kalphein engwanga mu hilawa har nge ini ti in lung oilo hmil se thian aron mel takur maya ani na taka chuan kha phone call khan Felicity nunna a chan him kan ti theng chu ti chuan hemi tum hian a hnuwa police ten car hnunga chuan newspaper te petrol te le thingbung te chu an hu chuak ngi ani chu mai chu alani lo Felicity pa pu etwa ta chuan hemi hnu lok hian a fanu hinga insurance policy pakwangot lak ani chu hre chuakin a fanu chu aron shil shewata chu vele Felicity chuan Malcolm chu chwa chal ngalin ama chu tha atum nia a hriat thu a soiboka ma se heta Malcolm chana hian Felicity chu abara khai chiang hle mai Malcolm chuan Felicity chwa chalna chu phat boy emo po tum lo chuan na tor lo nuam sa le hlim takin ithi theidon zo kalom alo ti mi ani oma chu vele Felicity chu takapuna police station lama chuan vakal watin complain awa thelu zoi ve ta mi a heiba ka hian asam antes na atangin arai por chung zong khan Malcolm chuan adam doin alo shai rui char char thina ni ti chu nem nge ani zoi ta bok ani ma se alaka thu boy an siam man ma hian Malcolm chu New Zealand chwasanin atlan bole man hlo maya chu mai ni lovin atlan bo ma chuan Felicity bank account atang hian dollar noi thum sing kwa lai chu lo ro chhuak le sha manin heta hian awaya la lo chuan dollar som pahni lek chu alo la bang kher zui bok ani ti chuan July thla kum sang ni kum alo ni chuan Malcolm Webster man thena waran chu pali lai mai New Zealand a chuan chwa ani ta a heta hian pahni chu kang mai chwa lui wang ni in pakhat chu damdoi man swal wang le a pathum na chu midang ti nat wang ani a ti chuan New Zealand police sam chuan ngor taka bo zui ngalin kumtam tak Scottish police hote chu an biak po ba ka Malcolm man tur hian an nor na sai mema ma se an hlot ling hlei thei meu lo Malcolm chu himpia le man lo bok chuan Scotland a alet le thei tlat mai ani ti chuan kum sang ni pahni kuma khan me che pakhat Christina Willis chu tong le in heta a me che ko bula po hian dot bok chu a soile tareng maya chu mai ba ka Christina poisa te chu pilet le ngai mangsi lo hian a puk sak fo thina in a huana te chuan computer hard drive te chu a hal thin boka chutian chuan ati dan ngai te in Christina bula chuan kan survey anga in soile in a thuro chhia te po chu ama Malcolm hinga da turin anor le tluk luk boka amai ro chu Christina chu tha atum le tum lo hria theina tur hian evidence om lo thung ani aya house de hlek midang amil ro de zok te po ani mai thei ani te chuan December thla kum sang ni panga alo ni chuan Malcolm chuan me chedang angai zong le to a chunu chu Simon Banerjee ni in ani hi obana NHS manager na thokmek kumsomli pakhat mi ani to a Simon hi lo ho sangreng phianin apala consultant surgeon hing thatak ni chini in heti lai ero hi chuan a hna chu alo chaw san to a in Simon hian ama polin in thatak ane mai pi alama tuipuya mantam tak choya ho thei chi longa 50% share anei boka sumle pailama chuan a phang lo via mai ti chuan Malcolm chuan Simon bula chuan ti dam theilo nat na chikhat chronic lymphatic leukemia ave thu chu soile pekin chemotherapy lamek anga ain soiba ka he athu soiti oi omnan hian alu te po chu aziat kol vek boka
chuti lai mekin Simon ni po hi Malcolm zona chuan awai hne vele ngang aniang a thuro chhia te thlak dang lam vekin a ro zong zong te po chu Malcolm a chan vek tur hian a siam tha hial nge nge ani ti chuan ani nei hnu chuan honeymoon mang turin Atlantic tuipui lama longa kal Angela Canary Island paltlangin Caribbean lama Simon ni long chuan kalantuma annoa chuan police chuan hemi tumpo hian Malcolm chuan tuipuya long accident anga lantira Simon chu tha atum ni ngein an sia a heta hian ama Malcolm an mana an han chhe chian hnuwa he an rin dan hi adik nge nia hriat ani nge ngeya a chan chu Simon ni life jacket hak tur bik chu alo popur reng alo nia midang life jacket chu engma chhia emo pop emo po chu lo om lovin Simon ni life jacket ero chu alo cheru reng bik alo nia heiba ka hian komsang ni parukuma khan Oban Engling Group chuan an poisa dollar sangli about ti chu an thri chhuaka heklapa hian Malcolm chu treasurer ni cheni in chu poisa ti chingpen na chungchang chu chuizui ani leta a heta hian detective inspector Charles Henry chuan Malcolm chanchin chu anga inventory maya ama chuan seithiam cha si lo hian diklo riau oma sha in amirin zong chu ani chat lo maya ti chuan chun thla kumsang ni paruk alo thlen meu chuan thil engkim chu aron danglam ta ani Jane Jam Felicity Jami unau no hi domestic violence kanti in chungkhura kot in thlak le tharum thona zirchiana lama expert nei ni in tumkhat Britain police how conference a akalve tum chuan Malcolm no pui ma sa chanchin chu awashi beta a heta hian Malcolm no pui ma sa thi dan le a unau no car accident dan in anglu tok chu mak at em ema tin mel sang khaza a in hlatle komnga dan de ya thleng ni ma se an accident dan te an accident la ya an bola om chu Malcolm ve ani thote a han shat nuwa chuan Felicity car accident to dan te kha ngai to le tin a ngai chu a thata ho lo maya chumi nuwa police officer ho pula chuan mak ati zia chu soita borborian chu po chu do tok mai lo chuan chief superintendent ne na chuan a thlen ngal ba ka mala chunjom ngal turin angin ta top maya anni po chuan an lo nge evin via mai ti chuan kumsang ni pasari kuma khan Simon Banerjee chen in chu police chuan an vatap ta ngala chuta chuan laptop ruk no le license nei lo silai te chu wa mu chuakin heta che hian Atlantic lama an honeymoon man tumpo kha Malcolm an Simon ni thatora arwa man na nge ni chu an ring ta le ani heta hian detective Charles Henry chuan a hnuwa hit hian a soi Webster hi serial killer dik tak ani tol tha hi nuamati in nunna hanlak mai po hi enga waka ngai lo honeymoon mang khan Atlantic lama khan local man ta se chuan Simon hi tona hian adam to top lawang khamitum khan athat nge nge yang ti in asoi hiala ti chuan January thlakum sang ni pariata khan police chuan Simon hne na chuan Osman warning an ti chu pe in he Osman warning hi UK lama an man thin ania heta hian mi tu emo an nuna chu ader thonga an ma ni tha tu mek tu an nomani ti an thar ruk chuan police sam hian chumi chu an shil da china aum zia chu tuna hian din mun thalo takai om mek chumi khami chuan tha tu mek chani in kan sia ti in an wa shil da china chu Osman warning ti na ani ber ti chuan Simon ye Osman warning an pek pa chuan Malcolm chuan no puile fa pa ani ru reng ti chu an siak til ta a heta Simon in hemi chungcha Malcolm a chho chhal tum chuan angoi ringa adang war vek boka khatiang reng reng khan voi khatma kalam hungai lo awar hian awar vek ani mai room chunga khan omve lo topila katile hnu hle ani ti na soi hial ani ti chuan March thla kumsang ni pariata khan police sam chuan Malcolm an do pui masa Claire Maurice thi na kha an chui chen thatle don thu an puang ta a heta an hnu chuina hi operation field ti in an wa nge nge a ti chuan an hnu chuina a thil tangkai ron om masa ber ni ta chu kumsang khazakwa somkwa palia Claire ruang an postmortem lai khan a thin them kha paraffin weksa von ni in an lo da thachar chara khati hunlai ai kha chuan thiamate alo sang ta bok nen kumsom pali lai mai an lo da tha to Claire thin them chu an test thole theita a chota result alo chwa chuan Claire thina chuan 92.4% lai mai tama zepam damdoi omani ti chu an hu chuak ta a engtik lai ma in Claire kha tama zepam damdoi chu ani ngai lawa chumi wang chuan
khatiang damdoi nei thei tur a pasal Malcolm achia kha anita a chan chu khati lai khan Malcolm kha Aberdeen Royal Infirmary nurse na thokmek ani tlatmaya chuta an thil hmu chhuwa chuan an hnu chui lai po chu nasa takin a puita ani ti chuan investigator te chuan he case bo zinan hian kumtam tak an hmanga mi sang khat chuang lai chu interview in evidence chi hrang hrang sang khazan hi chuang la khom ani boka heiba ka hian search warrant ringot po somkwa chu man chhuani bokin witness ni seram hrang hrang paruka tangwat hian an ron kal boka heta hian detective chief inspector Bill Chapman le a thopui mi panga te po in a thla New Zealand lama hemi case awang hian hun an va mang hiala tin FBI lam te po in ron pui ve bokin New Zealand atang hian mi som pakhat lai mai chu thushe tu atan Scotland a anjin bok ani ti chuan thu boi ngai to chu February ni khat kumsang ni som pakhata khan Glasgow High Court a chan anita a Scottish history a mi pakhat chungchang thu boi ngai to zonga ala o rei ber ni turin kar som pali zet he thu boi che chung hian a o ba ka prosecutor lampo chuan an evidence te so turin ni somnga ngo chu hun an mang boka ti chuan defense attorney lam chuan Malcolm chu mi du he tak mi dep de le ruk mang le mi bom mang chu ani a ma se twal tha mang ani lo an ron ti ve le thunga heta hian witness so ron ding chhuakin ani hi Ian Hardy ni in car accident thlen ma ni som pakhata khan websara chu khalai accident thlen na huna khan a hmu thu ron soya tin Felicity po in darkar somthum paruk top amuthil tumte a choya drug still ruk ani thin thu te Malcolm aniana kar an chua tui a inzo hnu loka ni ko shilawa awm tak dan tile phone ri awanga a har chuan ram hnoya anno om reng thu te a har ti Malcolm an a hmuwa alung oilo zia te chu aron seive te boka heiba ka hian Peter Morris apo in afarnu anvuina khan Malcolm ko chu afarnu thatu shilawa alawon sak thu te chu rilruna tak hian aron seive te bok ani ti chuan me ni som pakwa kumsang ni som pakhata khan darkar libil chung an ngei to hnuwa Malcolm chu Claire Morris tha thu boite Felicity jam tha tum thu boite ruk mi bum damdoi man swal nopui pahni arwala nei kang mai chholui heng zong a hian thiamlo chantir anita a ma se hetia kotina thutlukna an pon la hian Malcolm Webster ero chu engtin ma awm lo ba ka shom ti na emo thinjim na emo po engma atilang me lawa ti chuan July ninga kumsang ni som pakhata khan Lord Banitin chuan Malcolm Webster chu dam chunga lungina tang tur le arei lo bira kumsom thum tang turin a shemta a hei hi Scotland a jail tang tura in shemnari berte zinga pakhat ani nge ani chuta chuan chuan misole hla umini abikin hmeichhia titan zalian taka i om hi arim lo tol tha mang le do soi mang mi bum mang ini a wan tlang zinga tanga da bo wang hi iphu ani ati mi maya ei mai ba ka anu pui masa Claire Morris no cha Peter Morris apo in court an cho san hnuwa tol tha hnuwa kumsom pasrai ze chu zalian takin alo nunga tol tha na fil fai tak thu bo hlen thei emo atia miten om tak chu alo ni e ti in asoi chok bok ani te chon Webster hian voi tam tak apil atum china ma se adil na chu an lo hno sak ve ve thung chumi hnu February thla kumsang ni som paruka phei chuan dan anga apil the zong chu ti top sak zui vek ani ta boka te chon tuna hian HMP sot Lennox sayara tangmekin chuta atan puiti hobula chuan thiam lona ani lo zia chu ala soi cha renga tin tan ina hian ka thi ngei ka ringte alo ti vel bok thin ani ome ti chuan kumsang ni somli pakhata hian parolin achok theibe dona ma se chuti huna chuan putar kumsom re pahni lai upa chu alo ni ve to ngenga chuti huna chuan anon te po asim ve to mana heti lai me khian Claire chung te po chuan Malcolm le an fanu hming sei som thein om song chu noi bo vek an lo do a council lama dilin an ni po hian an lo rem ti sak nuwa Claire than lung chu ziak tha in Malcolm hming chu an pai ta maka aboral ve huna po Claire than bula arwang phom ve po kha phal ani don lo bok ani ti chuan December thla kumsang ni som pakwa chuan Peter Morris Claire no chapa chu kumsom nga paruk mi ni in aboral ve ta a Adam lai khan thei top choin afarnu thina chu chui chian ani thinan abe china atopa Claire chuan
ro rel na dik chu a mu ve thei ta hlo mai ti chuan Claire kha abora lai khan kumsom thum pahnih mi chau alani a nula fil nurse parno fanole unaw no fel tak ania ma se miswal sumle paya wanga midang tha mai she lo tu kha tong palin chu pasal nge chuan anuna chu lak sakin a thata sia awan duain apoi tak zet zet ani ole khati zong kha ton chuma kan khis ngai tha khole the chu alo ni le ta a he khisa in ngai dan te comment section lama in lo soi vele cheu don ya